Kathil mu kha enge ni tang bai ro na fa nai kumsang kha zakwa somkho pathum kha ni ta in ka hria Christmas mang turin kapi te khuwa ka jin chawa kapi le pu te hi rual pol thiam takania wang hian jingkara tang hian aron leng lut hi anom reng thina tu khat ka thau chu tapkila hian patling pali vel hi kapu ho chuan ano thubial trai maya kala shereng mai hemijan hian kabenga bu phua lut le ngala in leng te hian kabenga chuan tel ni tain ka hria an thlor lut vel kha nia alo rei ve ta khop mai kabeng vel te min boi pui zo nuwa chuan an ti ti chhun zom leya keipo chu an kinga chun ka thu ve rana pulala an ti tama in ka hria khami soi kha nia a soyang hian kan soi chhong mai ange nikum ogas thatop lam kha nia lo lam te kano lang reng boka kan wa hian sakhi hi achuak fo maya chan katum lo mole kasilai chu a hlui deuh to wangin kanmak pa silai ka ho saka anni hi an nei nung deuh boka lai phir le ul bun an nei renga chutia kathil chan tum vel ka hril chuan kanmak pa ani chuan local ve chak thule rama chua lo chin po hria to lo thu te hasoi lu maya chuti fakau chu tin ka som chop chil ta ni katifu phian mai le ngala a chan chu silai mu thleng chuana mana tum vek maya kalom netling ru khop mai soyang khan sakhi kan chan tum na hi kan lo atanga na lo te nia wangin mutbu te po kan kheng lem lowa kan thla maria mai the nia wangin jang khai takin kan thok chuaka tlai lam ni nema tho chua tum kan ni boka kan man mo te wal lawani thlam kan thlen phei khan da nia tanga dar thum vel ani to om mange thingpui te kan han in khomuanga ama puso mala pakom nuam tak alo ni ro le ngal nen kan ti talu maya kalawa khuwa chu ahniam tamai renga sakhi chang tur chung kan thok chuak ta ni heti lai hian darli alari klo chuan ala pel tam om lo ve kan peng lokanga kan wa om dan hi tlema soi chian lo chuan thilkal mang soi pi har sa palange kan sakhi chan tum na mual le kan lowin kara hian luite luanga luite hanti thampo ni me lo na kor hanti tur chuna lian ve deuh chawani luite tanga kan sakhi chan tum na amual chu anuam tok lek tak tak hian azal chhore maya khan ni awma achak zo ka chuan sakhin an tlan thin thingara chu awmani chulai chu kan chan tum na po chu nia thila buang ba lo nan thingka rem chang chu kan mela chuta ranga chan mai chu kan ril ru kani wanei thak takin kan theira chan tur bul hnaya chuan thingka rem chang tak mai pahni alo om le zela har salo te in kanin pe thuaya hetianga kan chan hmuna kanom fel hian dar nga vel or chau alani ome khuwa chu ala eng ut maya mejuk te kan siama a chan chu keima lo hmu pho le kalo chin chia ru ra udanin sakhian lo chua reng khan thimhmul deuh zela ania tuna ala eng ut sia an lo kalaring lo lulai em maya kan lain thla da viau ri ni puso ma chuan aka thlang ta jok chu tran hmuna athlanga haram wachal jok dewa min ngai ni ngei turani an lo kalpo lo ka masa thei turin thingkak chak zo ka chumin om tir thunga kaumna thingkak hi asang ro riau maya pakla hisapin le tang hian fit som panga ai chuan niam karing mi alawa sakhi lo chuak ani chuan ka ti har sa thamani chuan lo wangin poiti na ka nei hran lowa reipo kan la thu om lo ve kan chak lampang molin pha chho to pa chuan thom ri deuh sun hi ka hreta phut maya meite kala zu ka wang chuan kan hanin signal thuaya sa lo chuaring tak chuan kan lo in kau pan na ma se arik na ngai le abor vela chuan arikual ringot mai ni ron lan tin nei box si lawa puso marel ru chu ka hre hau lo na dik tak chuan ka ngai chu anuam zan lo deuh sakei te hian nianga mi ve mo mi te hi achang le ta moni te
ka ti rum to ni atak mu turom hleilowa patling lo tong pong jam tak chiam mero kha chu ka tlom la ve tum sang boxia thomom na lam chu kamel ran ringot mai ni ka chana thingka khi asana wangle pusoma chana chhaka kala omle zela wangin ka kho hoi chu azaw phian maya kalkong pahni awm ka ti kha kan chano lampang zo kongpo chu ka ba mu pha ka veka hei tak hi ni ka mu du haulo min mu tir tu ni ta chu kan chakami po chuna mang emin thom chu nei to lo ma se akha tok chuan arile sun thin tuna chuan khuwa po athim tran deuh ti to a una mel hai an ti hi engang vel thim soinan ngen man ka shelo na phitsam ni vela hla chuan ka una pa mel po ka hai ve to nge yang le pusoma chuka juk ena ani po lang dum run to hanau chuka tum u ka ma se thom nei chu a hun to in ka shelo deuh sia ka thul le ta ni chuti rual deuh tho chuan ita berin ka ria treri ring mang kheng mai chu ka hreta thut maya ka soi thiam dan ber chuan mei che olian tak mai mang ang taka treri hi ni berin ka ria ni kan chaklama thom kan hrena bor vela tang chuan aron thang khok tharum rum maya ka hlau deuh wa nge ni achang le kan pi alam khan pakha jok lama te chuan ni te chuan ka hre thina pusomanen kan hoi kwal vak lai chuan tre thom chu nui ri huwa hu aria chunin thak ta dai maya zepna ka patling ma ni la kan ti patling thei thlot lawani kauna thingka ka tanga zuan thlaka thlam lam pana tlan vak mai chu kana pa pusoma po chu a hoi kwal na sadana le a chevela hrim chuan nuam ti tak chu nom bik lo ti chu hai rola ni lawa ka lawa thom chu are le thut maya sekhen tampo ni lawang ram sara kang deuh mai engram sa nge ti po hriat thei si lawarak chiam chung chuan kan chan na lo zo kha ne lam zo ka chuan thil lian tak mai hi atlan thla chiam maya ka soyang khan ka omna hi amuna san zo ka wangin ka mu pha ka ve ka ni ka chan pui pa pusoma khan khati lai khan amu phak ve em te ro ka hre hau lawa hlawia ve ti lo chuan kala hriat ngai lo ani wange min ai kai ta po ka hre lo le chu thil chu ka thlir zui reng maya khuwa du ang to ka ain that lo wang chuan engang hmel pu nge ni ka soi thei hau lo na mi tring pian mang anga pian ni si mei chia alena lian mang kheng mai sam ther bum mai hi khan le lama chuan atlan khutharum rum mai ni chu ka musual ka intingam mi alawa ma se tun hnu thleng bo ma ka ti chu khatianga tlan zong khan anu te nge aeng ber nge ni ta po ka hre thiam lawa awm malam panga khan ain vothen lop maya adara te khan ain bang nok mai ni chu tianga riteng tung chung chon luite chu athleng thla kala mu phak renga are lo te chu dinga ama ai chak zokin luite mong lama chuna tlan thale ta tak ani kha khatiang renga makti le min rap tu kha ka pian tira ta kala tong chin ngai lowa ka soi sual mai theya ma se tun hnu ka ngai toilet le hian sipaya kan tran ve lai ral khata thil om len zong an san zong te dan kan zer thin manga ka han ral te khan khanu kha fit so mai chuan niam thei lo hrim ka ti ve ngam thlatani thoma nei to lo hnu po chu minute nga do na niang chu luilam thlir chun ka thung rengot maya kalona thingkung hnuai tanga pusoman miron au ma kha chu ril ru eng ber nge kaput tak pok hremu man lovin atlan liam na kha kamel ngur rengot mai ni pusoman miron au harta ka chon ranglu tukin ka chuka ama po chu belovin thlam lama chun ka phei hlok maya ka ke te chu azoi nuang ni mai hian ka hria man mo le e ti lo chun ka kal chak thei bar lo le ngal pusoma po chuan engzo ta nge min ti bi khlei lowa a theyang ang chuan mi chu a chom nok maya thom kha chu a hre ve nge ti chu ka hai lowa a mela po hlona ka mu ma se a mu ve nge em ti ro ka hre lo thung thlam kan thlen chung ka taksa chu a zoi hian a zoi nuang maya ka han ti luingial pon ka tang thei reng lo thlam chuata chuan ka mu thor maya khuwa thim do wangin pusoma chuan mei chu a han che mola khati lai vel khan karil ru kha akal ding lutuka pusoma khan min biange belo po ka hre chuang lawani
khosik chuan min tham ni mai hian ka hria tun hma hetiang muan soi thin te dan kalo hrewe nual to boxi nen ka tak som dan chuan zirlo na sama se ho chu karot ta chu mai ni pusomala chuan chu tianga ka tong chuata ka chuan enge ka mu chu mi chu azot sek le nga la kela chuan ka soingam boxi lo tham kan thlena tanga dar kar chan ve po aliam lawang tia chuan ka insang ru vak maya ka ding thei ta ni pusoma chu za po don lovin min chom ho mai turin ka ngen taringut maya kan bo ruak tonin azir lo ema wange a hlau ve bok ti hrial bani su ho chu alo hnial lem bik lo khop mai ti chuan athimin kanin chom ho ta ni in kan thlen meu chuan alo tlai tu ang renga chung te ho chu alo mu fel deuh to ni kan valang thut mai le in chom chunga in chung kan nu ba ka kan thlabar hmel wang te po ni ang chu chung te ho chu an phok lek na samaya atu te po chuan enga tinge enge thilom zia an ti sup hlom eng soi thei kalani boxi lova pusomala chuan thilom dan le ni phung te chu aman fam kimchi alon turani a soi mai hre deuh boxia ka soi hun chu an ngau thap mai ni bere kanina kan lu thom vel kha a tha deuh ni mana thenom hnai vai hola chu an ron kalang tuk le nga la khati lai kha chuan poi ka ti ther te lo atam theyang ber kha kabula khanom se ka du ni ber khan ka in hriani reitok fanga chol hnuwa chuan enge thil thleng ti hriat tuman tamro puisia chuba ka kha tokin olom haulo min zot sek hlom bok nen nuam tilo tak chuan ka soi chuak ta ni ka soi zuwa pusoma mel ka ba in khan alo mu ve mi lo ti ka hre thiam maya a hlau thar hno riau ni ta te khan ka hria thupui te ka theta ka chuan kan kom chak pa tar to tak mai chuan an tlang wa lai an khopa sal tha pakhatin a mu ve to thu te a soi chuaka tin ani po chuan nge ni a hriat lo thu le phung an tiang hi ani rin ber thu te chu asoya keni po chuan phung emo chomnu an tiang chu ka mu ni nge ya kan ngai ta hlomani wa nei thak takin tamlo nai mo an soyanga lukol ro tana ti vel ro ka nei mi alo na in ka hriat thei china thlani chung manglama ka mu olowa chu ai rei ma chu jana mutmu mal ka nei thei lo bokani sachana mu thelawin min pomin min chem tun rum chu tlemadang dai dewin in soi ve don te ang pasal thalampang hi ngai thlang nuam ka ti lampang ani boka hetiang lampang deuh si channa kapu te thil ton hi ka han soi ve nge ngai thla kan nuam hle tura ngai leila kan khom na hi champhai district ni in thingtlang in zani vel bor kan ni ve ome ka ming hi khumani in ka thian te hi kimale velate hania kapu tongkam hi mangle maila chum khat chu khuang pharama silun zet maya om tho kan reta zukchal te thlenga an tlan tho an la soile zela wang chuan keini thian thum chuan chan kan tum ve ta ni zan thum ria ka chan kan tum nge a ni khat chu in pu chanan kan hmanga atuk thunai khama chuan kan chuak ta ni kan kalna tur hi chawma thalam zet kal ani nge a kan kal chak boka ania ban lai zol vela chuan kan thleng der mai siom na kan hriat loka wangin kan boi lutuk lova luite aluan her na bula chuan ria bu kan suala fela chuan thinglo fom thung kan buk sual chu kanuluk lem lova kan zo har lem lova kan zo fel hnuwa chuan kai chuan sivel chu thli thlai katuma fela leki ma chuan luite vela sanga le chakai manan lo tum thung kawat chuak ta hian savajan riak vel kan ve nga lange te in rinain kalau tlai de hi lo ni ka thang hlan hian ka thian te pahnih hian thil danglaman au tong chu ni in kima chuan te hian a soita ni khuwa thim thet dawa una mel hai tiang vel khani to ang bok ma lampanga tang khan i khu kher ri kan thria fela chuan avaron tlai veo ti ati nge cha ma se lo thlen ti reng nei thei si lawa chu tianga voi thum lai mai thom le i hoi hale dap thom kan hriata i lo lan le mai si lawa chuan fela ngai phei chu a tha to lo kherasin kima chuan fela hne na chuan aron thleng mayang tin maya chuan thing chu a bur bel hlo maya
anu dewa khan ilo thleng chhun jom pe ta ni tin ka thang hlanan thil ton chu min hrilani karil ru chuan tam lai thla hi kei hian kalo nei ve reng ani lo mo ka ti rum ru maya zan khatna hian engemaw tok lovin kan mutui hle maya zinga chuan kan si chana vel tur thang te do tur chuan ki manen chuan kan chuaka vela chuan tok thun lo bol thung kan holama chuan buk pia dewa hian ki ma chuan sakhi ka phlo maya a hlom ve hle ti chu hriat thei ki ma hian sa hi alakap manglo bu kan thlen chuan kan puwa zung zunga kan zo thuaya tok thun ai khama chuan buka nang kalo hlaya ki ma le vela chuan sanghan man thung nia van lai zol vela chuan vela te po chu chakai le sangha lo honin an lo thlenga rinai takin an lo man hnema kan chhum le sok soka chote bar lein kan si chana lam tur kan pan ta ni amun kan thlen hian dar thumari thuak to ome ke chuan thanglama ka changa kima chuan chaklama vela chuan kima sir dewa chang thunga dar kar chan vevel kan chang to ang tia chuan ka thanglam chu aron ri chho sun sun maya uluk dewin kalo ngai thakhiu maya thom chu lo hnai zela a thom po alian so thle mai ka hnuai zon ron thlen chuan thom chu a re deuh data che chang lo chuan kalo thli renga nakin dewa chuan kom na thing chu aron in soi che ta vak maya ka silai chu ka thlau ta to maya ka tla tak ngial dona ka in hriat awang chuan kom na thinga chuan ka in kwa bet to mai ni chuta le kom na thinga chuan aron lon ni nge turani mihring in thing kan lona kan kut kan pan chawang deuh hian kom na thing chu aron che chho ta lai mai le che chang to lo chuan thing chu ka kwa bet reng maya che chi poni to lova ka hnung jang chu aron zo chowa keima chuan aron bet chot mai ni ka chengam to lova laulutuk angalan chu ka tum lo hrim hrim thung ka beng te chu ron chema a chem na bokani ang chu a chem phel hlep thei hial maya hriata ol sam theinan thli thoin flek a chem phel hlep ang hi ka te khin bera chuti ang chu minute ni vel chu ka beng chu ron chema ni chu zoi muang chuan min zo thalea ka trim sung sung thei kala che chang thei chuang lova le thleng ta ni ngei turani tum khat chu kom na chu aron soi le waka kalo in rin sa wangin ka tla trep to lova ka thian te lampan chuan ari chho san sana ngoi rengin kalo en thung ka tiril hi afan ve roi thei hial mai tlangwal chowa tanga lo em nei lo ni maila tun tum chu ami de dan chu adang riau maya nakin dewa chuan fela jok chu aron tre ta chel chul maya anu dewa kima chuan loron tre chhun zomin arang takin kalampan chuan ron chuka keipo chu rang taka chukin ka tonang kha antong ve nge ni chu tiin an lam chu ka pan thuaya kabulan lo thlen chuan buka pheila ho nga langu aron ti tamai keipo chuan lo hret hiam takin buk lam chu kan pan ta ni buk kan thlen chuan in siam zung in kan ho ta in kan thlen chuan fela pek chuan kan thil ton chu alo soi chuak ni in atu ka chuan kho chung chu akha ngal der mai mi hria dana phei chuan an thian horam chuak mu theilo hlawin ron tlan hong ti thanin a thang ta renga chutia kan hong ta chu kan kholo pem kho chaklam u naw mu nga chuan doi min ti dewani ang chu ama chuan si chu chang vea fiatum ve tlat maya akal ve ta renga antu goloka chuan ron tlan ho ve in lukol ro tin dam lo nge ni a thil ton chu mu nga chuan min hril ta a soyang hian da le maila ka kaltlaya chuan in buk sual sa ka ring ve maya thing te ka phom zo hnuwa chuan thel hlo eng mo be se chuan ka wak chuaka buk pia deuh maya chuan sakhira tlan hi lo oma thom ka ding vak lo nen ri nai tak chuan lo ngam fu maya azak dwa tak chuan tinin kan kap ta ni ma se ka kap ti po hriang in a om lowa voi ruk lai mai ka kapa a fu ve nge chuan ka hria kalam lo hoin a thei ei chu a thial ta nuaw mai le ka ngai chu thazan to lowa buk lam chu ka pan san ta dai maya hemi zan hian engma ka tok to lowa jing taka thawin si chu ka chang ta ni sannu po alo chiar dep dup maya kalom ril ru ang reng hle maya ni chu aron chuak de to ang tia chuan ka pialama tang chuan thom ka hreta a thom nen dana chuan zuk chal thom ani ka ring bera
alo hnai zela a fim khur hle ti pawh hriat theih thawm te ron nei phei zelin ka hnuai chu ron thleng ta ama taka hmu turam si lova a thawm chauh hriat thei le a thil ti chet pawh hmu vek thei si chu amak ka ti hle maya a hmanin sakhi mak deuh ka kap to boka karil ru chu anuam zan to lovani kauna thingkunga chuan a ron lon ni ngei turani a in soi lai maya a zara ra che te pawh ka hmu reng maya chuta le ka beng chu a ron chem phet a hlar maya ka silai chu potok ngal zokin ka hlau tok chu thinga tang chun ka zuang thla thuaya buk lampan chuan ka tlan ngal thuaya buka chuan thil poimo angte lain ka tlan ho ngal wang mai ni in ka thlen chuan ka hal tok chu ni kho hrelovin ka om ngal ani ang chu ka har le chuan ni khat pum tal top chu ni kho hrelovin ka lo om reng ani chu lukol rotin kadam lo ta ni khua pasal tha ten ka silai chu in walak saka thingkung bula chun tha takin alo in tung ani tin munga chuan thil ton chu min hril ta ni palian nen kanin chai tlema dang dai deuh hi i han ta lang don le te ang la lu tu kan lem lova ngai thlakin lo du ve karina wangin karon ta lang ve don ani sangkha jakwa somriat pariat kum khani ta in ka hria kapu thian pa thil ton ania kapu in kapa hrila kapai min hril le chhong ani atong tu soyang hian soile maila thingzai turin kho chaklam una pathum hi ka chhora inrin ni are son le anmo pe turin ka kala mani to ka bor ve le maya thing kan zai tian na hi konga tangin hla angreng le maya ango po ala tha le maya reson ka pek zo nuwa chuan chakai kan khor le a rinai tak chun kaman hnemani midang hian an tlo polu tuk lo wang te pawh niang chu thing po an zai tluanga chahnu herboya chuan ka ho ve hrama ka ho konga chuan ka khua chu a har veng mai engemoni tak hian min mol deuh tlat maya ka om po anuam zan nowa kong chan ve ka pel hret to ang tia chuan ka hmalam kalakal le na tura chuan palian ve tak mai dum ren run mai hi alo dinga azak kha ka chen orin ka hria mizopa chuan lian ve thokhat ka in ti viawania ka tiat lo kher mai hanle chi la chu ni silowa ka ma mi la chu ala ding run mai minen renga hlolam kha chu karil ruwa om lu tuk lowa ka kal phei zela mautlu khat velin kan nain tok lawang tia chuna room hut mai le a thin chu rim mel hle maya mishing pa ngai melang tho kha puwa amit mengero asen wan ham maya ameng lian hle mai bok engsoi se set lo chuan ka pan pheya hel tumin kong chaklama chuan ka kalta ni ka pel vel thua kang tia chuan ron pom thut maya min vorta throi mai le keila diau du big heksu mai maya thatakin ka hel ve chia khatinga min vor mai chu tin ka pom bet velet ve ngala kanin chai triang mai aduang tak chumin khoi thei bik lova kanin bo be chhokani ber maya kan chena chu abel de hun to arim chu a chhle mai bok achang le ka wak le tuar thin dar kar chan ve don chu kanin chai to ome ka chaw to hle maya ani po chu a thobe hal mai ke chuan atok viau to ni tlai man kanilo zanin khom na ka cher zanin tlat maya tin ka von be na chu kan thla pa room hu chung chomin thla ve mai bok kholam ka pan wanga ani point ram lama pan nal thong kangai to le ta kan thing zai ten palian ta kan mu thin thuan soi chu ka hre chuak zuk maya anin tong le ngei don ni chu tiril ru chungin ka kal zela hemi truma ka puan pui pa kha mishing e ram huai ni ang tin tun thleng hian kalangai tu a thin ani tharau by Anthony Mar he thui hi sumo driver pakhat soi ka hriat ania mani tonangin arem chan jok nan kan soi mai ange tin angai nom turanga phua ka thiam lowa ani na ang topin karon da mai anga milo hre thiam don nia kan khuwa tanga aizol sumo service tur hian sumo kan nei vea kumenge moza chu ke man ka khalve thina ma se ka hriselna ha thatlu tuklo wangin keman khalto lovin driver kan chhor vele ta zoka mission venga son ka pate te noma anina chuan kan driver te le keima ka kalchang po chuan kanin ngat mai thina
riangai thina wangin room ran hi kan driver te le keimani omna tur bik hi min siam saka kan riak ve mai zelani mankum kholum lai April thavel ni tain ka ria kan driver adam lo wangi midang chhor le ai chuan tein kan sumo chu khal ve le ta ni khualumin kong chu athui tham ve sia aizol kan thlen hi chuan kan chaw ve hle thina hadam doya tin pate te na ho ma hian zu hi ka in ma sa ka ho ta thina nidang ang bok in chaw kan nei kham chu taksa chaw bok nen ti turom em lo bok nen ruma chumu turin kalut pheile ta ni midang chu an lameng vek thung rei po kamulo tia chuan kamu hil ta eng dewa kamu hil thelo tia wangin lai thika o vek zela kapate te hanamena wangin khoi molai tanga e ron lu ta tang chun karum chu khoi lai mai po chu a hriat thei vek tho thenom te eng tuk vera tanga lo lut chu kaluda na chi a hian eng ut mai bok pada chanani awangin angai mo om em lowa kamu chu ka taksa chawde wanga niang chu chumi zan chu kamu hil tui kher maya zan po la reilo dar som bor velan yang chung te po anlamu hlom lowa khualum sia mutahar bokan yang tui taka kamut lai chon ka thausilen zar chu ronin hlimin kalu kham chu ron potu amang mai hian kalu chu ain soi ta fo maya mengmang lo chon ka siam tha ka in let thoka kamu thale tamai ani anure lo te a chon angai te bok chon kalu kham chu ron pot le thin ka ngai chu a thabak lo chana kalu kham hnuaya ka wallet da chu ruk tu man omani karinga ka in ti har lui ta ni ka ngai chang tarana anure lo te a chon lu kham chu aron zen tange mai le kalu kham hnuaya ka wallet da chu lak nge tu mani hi awan chak do no em ka tiril ru neu neu maya lukham khoi tu nia ka hriat chu kan ban thut maya mihring bana nge hian huan nin ka in hria tunge niang hetiang ti du tu hi kapate te chung anom lo ti ka chiang sia tunge ni ta nga khoi tanga lo lut nge luna omla ka ngai tu thiam si lawa ambana chuan ka mer tlat maya a chhuwa chu ka hlau nge mai ma se tlan chhuwa tu min ta lei lawa atang mi alo bok kaman chiang em maya churu ru chu engmi poni se zil hlak ka duwa ma se be se yang le rinang chu ani ta hau lo ruk ru lam chu ani mel hau lo mai le nu kumsonga tanga somrokin karvel cher lampang hi kaloman reng chu ni in aban reka ka humna la chu avot em maya akut kaman rol khan lum tia thlan tlabu amu kha tiril thleng hian a hit tangoi ngoi ni ber hian ka in hria ranglu tukin ka thu chuang ngala kanin hnai sawa rei ka in lo tia chuan hlauna hian min man chhota ni ber mai zil hau chu khoi lama ka hlau tuk chuan kalo mel nget sau maya au chhuwa tok mai chu ka do ma se tloma ka la ve sia a mel ka mu thei lova tuk ber lama hoi tlat maya a thuam hno chu dam doina ka mu hnu kha ang ka ti riau maya a cherin alang thei chin kha chu adang em maya ka hlau em awang chon ngai tu na engma ka nei to lowani ka mer nge tul ni hian ka in hria khatianga nu tlingoi renga ka ruma engawanga lo lut nge ni angle aba han tu lo takem samreng renga nei lowa alu chu akol vek mai bok akut kala wan renga ni ti ka hre chhuwa ka arang lu tukin ka thla ka khum kilama ka tol son dor mai ka kut ka thla vele lu kham chu chuata apot thlaringot maya ka hlau tul mai amala chu chhuala tum lo nge thanglam hoi chuna la ding reng maya lukhama po thlang bak chu engma thil danga ti chuang lo anding tlon ve top reng maya amak tak zetani khati laya ka hlau zia kha ka ngai tu thina aw po tumila khati lai khan ka o kha atham ral vekin karinga room atanga tlan chuang mai karil rukla chuan karum kong khar chu arin hong ta hlol maya bangkila tom tak mai ka thu chu mran munga la kong kalam ken phe chuan kanu tei lo ni kom dan chu maktin min zot ngal mol mot mai tukber lam ka hoya engma lo om to lowa tin kalu khampo anga in khuma lo om le to bok thilom dana pa ngai to ti ka hria chuan soi chhualo thain ka hreta zoka engma ni lo ti ringotin ka chang nute chon min oi chi lowa ma se min zot non lem lowa anaw tun maya aboral thole kan chara wanga boral ni ti te
ama te nena damdawiina kan to kha ni ti te chu min hril le zela makka ti tul tul mai tin kalukham hi nutei nau thita tun mai thi khami dorami kan la kalo ni le zel bok nen khami zan zet kha zong ka thei ngil thei to don lo ani hi